How long will I love you? Bung khat na. Kalam hoya kar muang zeta run tlan phei chu ke en ringa in lo du viang ma ila khal tu la ka tang chuan mit lak son har ka ti si ani ka thin aphurang dat viawa chu du lovin ka om chu ka nem to ka ma se ka nem to ka wang ringot chuan aphumuang thei chuang lo he khovela mi papiang chuak to zinga ka thin ti phurang dat thei tu chu ama che hi alani in ka sha mana tang to in tun thlengin ka mo piang in ka om dan adik thei lova chungril lama phurnan na sa tak nein ka om dan phung kala hlau zia zui in thunun ka tum na sa thei viawa ma se ka mo theya aron om le mil hi chuan ka in thunun tum na te chuan min thlo bo san ne thei lu tuk rungot tuna po chelavin ke en leng ngut to hi ani ero chuan min ron en velo mu po min ron mutop na abula chuan abial nu akoplai mek nia an soi elenai chu athua abial nu lam hoya akhideu sak ka mu phei chuan kani deu hmut mai thik nana sa tak ka nei ngal boka traffic ajam wangin ka mu chian theina lai taka chuan an la ding zuya ken ring lai chuan sardei mona chuan elenai kut chula kangin a fo sak zowa chuti lai tak chuan amak thei vung e mai mi in mi ai mo anti chiange tin ka thian thaper st chuan ka kogia ron khoi chau pa chuan ati sapa mitla suna ama ke en chuan ani po chuan sardei mona le elenai chu amo ve thauti ka shingala boy thak thei start to lo mai te reve box si lo cha baka aler box si star ngut po hi ha thak don hian ka hre mai ati zui le zata chuta kuta kain kalsanang anin du lai thi ring chuan iril ru anamai mai ti a nui deuh chung hian andor om nalama chuan min hruai phei ta ngala ni e he pastari chu ha thak hi chu ka ti thin ani a chanchin hi ka hre ve thin box sia a chiat lo wang le an ho sak wang hian alar ve thokata bial nu po anga thei viau reng ani alak ema wang hian aler ve pa bok ani ti ka hre thiama a hriaten an han sui tak tak phei hi chuan a bial na hlui ti reng hian an la du em veka ma se ma zok hian a hne thin ni in an soi adik tak tak po ka ring pon lam lan dan a mel mit meng le chejia ringut atang po hian anung chang tur om chu a hriat thei ruak tlat ani ma se chuti chung po chuan ka star em ringa hoi her mel lang chapo lek te chu ngei viau om zok tak kani lain ngei lam ain ka du pha sak nin ka hra ka ban san thei chuang lo ka mu lawin ka ngai venga ka mu ve chuna la ama chawin ka mu ngai lawa ka ril ru shom bel cha turin abula meichia ka mu zia bok hei hi tur shom ka ti ber thin min sha emo she ve lawin mo po ni se abula hian meiche chelo deuh hi chu hotel ve to lo shamila dora kan lu nu chuan hau ka ti pui viau na chain itan chuan a hau lo hei vi thei thowa ma se anula kop te ngai to hian itan hi chuan chance om thein ka ring lo chu wangin ti in thok ala huaya zoi deuh zok hian midang mil ve to te ati ta thlota engtin ma ka chang lo ka mel ringota anila chuan tikhan ngoi ve zia su chanchin ka soi ve chuna la hian ingoi kor zia inge motak sui ve thin ro te chu atile luya min ron mel rum pa boka bansan tura min soi pu hi chuan soi tur ka shelo thina lom ti in dik takin ka chang ve ta ani chuan thok le huain ril ru lu chuak hi kaning ani lo mi patha le filan tam heavy be sei tu po in ei nual kha tu emo ber kha chang to ang che i chan lo po in keima in ka chan sakang che atile ta borbora kan tong chu kan pia dewa
anu dor ngak chuan alo hre pha ani che kang chu tu emu chu avalap om ve aron ti ta lesti hi chu trong ring thei tu ka inui na lo hriat vek chu sapin st churum fe hian ka han mela nul teilam hoi ro chuan zakru tak chung hian ka nui luya ati ve mai ni hi ama hi alak lu tu ka abuai ni ber jok hi ka ti thunga nu ibeng khalo chung mai te an thil soi hi nu lo hriat ve chi po ni lo apoi mo lu tu ka st chuan nui chung hian atia anu po chu anui ve hoka ma se dor tu anei ta ka wangin min ron ngai sak chun zum man ta chuang lawa hokonga chuan voina kan interview na ka kan ting thei mai do ni sha em atile daya noi deu chung hian ting thei mayang samje thian kalau ti thunga kan chung te ne na kan interview don ti kan sui lang lo ve a kan tlin lo pal thut ta ka aza thak do na kan hriat wang ani how to de beralang mil chiat hei visa kha kan tling ani ngai chuan kan ron nge ngai don sia ni tina amel mu chu a pe lo don sa e atile a anui kar pa ke ro chuan tlin ma chu tiang lo soi te chu a katia ma se kanui aza tho an ina chuan peng vele ri turin min tina in ka hotlang ta thunga kan in hi a in hlat lem lova kan in kom na sa a kan in nei wang po hi ani mai thei kan in len po viau bok ani ina chuan ka pa lo to a pa chu voin iwa bang ma ve a ti in ka zo vata ani po chuan nia voin chu kalu ana de roi ringa koron ho ma ta mai ni lautia abula chuan thu thlavatin ani mo avazia lo ve in entir ngalem tin apang chu ka de sak ngala ka pang chu ka dekle zata ke ai chuan apang chu alum chiang mai o intire damdoi po ka ei to e min chok trep to ang ka pa chuan atilea bek chu da tha in azia lo e mai ilu chu me sagi du em kalo met don em niang ti in ka zota ani chuan a ngai lo mai ro se hanin thak fella i ei tur ko ron dei ho kha pa i ro adai chuan atui lawang atia yes ei tur min ron hon le kapa hi chuan fanana pangjok kani awang hian ani ka ring min duatin min ngai sak em thina abula kadu pasoya piang hi chu min ti hlotlin sak zia thin chumi awang i ro chuan kadu du abula ka soi tina ani lo kapa hi ka mangain kaduat ve thawa kanu telmi alowa a choilen kani wang hian ke theidum takin mindum thin ti po ka hria kate lai chuan kapang chang ve thei viau ti chu ka hria ma se kapuilin chau ve nu hi chuan ka theina kaduat let ve ta jok thin nikum october thla khan ka u che me chia in pasal min ne sana ka u lo tak nu atang phei hi chuan kanin ngai sakton via akhwa harin alung leng via wang ti khalau thina ma se chutiang lam chu asui na ngai lem lo som pathum vel kani atangin ompui pakhat kan neya tun thlengin rinom takin min la ompui ngara numoi ti in kan ko maya ama kha chuan namdang ani nge kan nampui ani ti po ka hrelo atong azisi lawa kan nampui ni tura ka ngai ve ngota tu nuwa hian mizo na thlak nam peng zinga mi chu ani ti ka hre chuaka achung te dang chu manipur lama anom vek ani ome irong alo bol mulmula min lo mu chuan kapa ei tur min lo hon chu min lo ko mu wata yei thwai lo chuan adai mayang ti in ahna chu achun zum le ngal zada kapa hi du khir dewa wangin chume lam hi asiam chu mai thin kapa hian siam adu dan asui kwal duma numoi hian engma sui sel lovin kapa suyang che chuan asiam mai thina achang chuan keima hian du khir kalo ti thina numoi shat lo chuan kapa chu khir lo de turin ka shil ve fo ma se omizia chu anei tamlem lo khop mai
eitur eipa chuan wanglai ni phek chu ka keu dan dana na ruak na chuan kamit alale chat mai lo tam lama ka buai lova mani tho cho ngei poisani hi ka chak ber chu ani kapa hi chuan lekha ka zir pe chung chu zirzel mai turin min duwa adik ve tho a hlo hi keini pathum hian kan kham tok viau mai sia na zongin ka chuak ani ti po ka hril du lo reng ani DM Higher Academy Middle Section na English zirtir tu na ruak chuan kamit ala ngal chata lo po chu karinai na tam dai mai nia school lar ve tok takani a school thar lam deuh tak ni sia chuan zirlai po an nga thei viau reng ani dil ve mai chi ni in ka hria katling kherang ti na ani chuang lova dil ve hrim hrimila katlin lo le ngai o kha ani le mai dona lo tur ka nei chuang hleinem ST po ka hril ve a ani ero chuan alo pei lo na sa ni in zirtir tu ni chu ka pei hlol lo mi ai kalin ka in hlo to a ka sim mak lo dia ka som non to lo chiang khop mai ma se application ka thelu na chuan min kalpui ve le tho kan nadila kha chuan kan ting lo ve ve a waiting list ta ero kan thung kan hlo cham ve ve chu kan in nui chiama eng thol ze thian mil che hei ve kan mu thei don ta lo ti na ani maya atia nui tak khia khia hei vi hi war viau lo te amoi lo box si kalo ti hlaka ani ero chuan moi a moi hei vi top ani mai tin nang zirtir tu ini anga naupang i zirtir chiam chiam lain ke chuan dor kalo hmak dar dar thunganga kanwa in ha dam hli don te lu lem atilea hau em mai a poisa ka tho chha phut chuan a tha ani mai kalo ti thunga chuta tlin ma chuan ho soi to lawang kan lo soi chiam hian kan hlo cham du du mitlatin ka hria ka tilea ani po chuan nia tero ani nge yang thil dang soi da yang o ni zan chu lom na wanen kan in bau dewa tin abial pa chanchin lama chuan apakai tangala zirtir tula na tura ka interview don ni chuan ka in uluk ve dewa ka sampo ka khul uluk khop mai makeup ero ka mang du lova lip gloss ero ka mang ve lek thung makeup nen hi chuan du angin ka confit helo thina lip gloss ka in hnui zo chuan ka konfi na kor chung ka han halia dar thlanga in enin kanui saka ka in pe ta e school huna interview tur ani awangin ma taka ka thlenga midang po an lo ve nual thonia ka han hoi kwal vela an thuven mel hlomin an nervous lo mel hlom viawin ka hria ke ro chu chungril lama tlemin ka nuam lo de up thung ma se mela lan chwa tir ro katum lo ve khop mai dar som pakhata interview ten tur ani a minute som vel alo mang tia chuan sardei mona ka phutatlat mai chupo kan zinga kan bul maya alani zui makka ti khop maya chu zong aya makle zwal chu abula zui tu me chia na mia lo ka mu mia lo rindik tu tak a kau chu ni mo ke en le wata a mel hriat a hu ani nge yang chu ma se midang in lovin ke ma chu min lo in ringa rindik ingi ti vedon midang po chuan mi ron en ta thap mai ke ma min bia ni nge yang ma se rindik ka ni hleinem ka ming chu lalruat ki mi ani min bia em ni ti in angai na shelo lek lek hian ka ti sapa pathin chu aphu suduk duk mai ani la chuan niang chu rindiki dangan hleinem alo la ti zuya min bia chu lom biau mai la ka ming ni lova min kau chu kalung nur deuh hlek midanga min ngai ani nge yang chu flashback rindik ichian nu kha han chante adik nei sha em hi sardei monan min kauna masaberani ka ming ani lo awangin keima min soina ani ti ka thelok lo nge nge a ma se min ron in awang chawin
keima min ron ti na ni ti ka hrele che ani ka dinga ka pul che thu Sandy azo na chu ka thian ve tak ani awangin ka soi ngala ka soi di ka wang chuan kan pahni chuan min thutir ta ngal boka ka ming nilovin min ko ma se nuam ka ti veng veng tho chan chu zona siam ka thiam meu mai sia Saturday mona hi mathematics sar ania mathematics chu athiam thot ani athiam mai ba ka na pangsha thiam thei dan tura mi zirtir athiam hle maya ama wang liao liawa mathematics po hi zir ka ni a class a hi chuan ka om thain mun dang ka hoi chin ngai lo ami ming nal zet mai an det kwal vel hi mu nom ka ti thina mei chilam hoya aron khik deuh sak phei hi chuan kan in sik nok nok lo chawani class 10 ka zirlain ka duangin mathematics hi ka chaklova ka pa pu in min mang an puya tuition la na tur kadap nuwa midang hne na tangin Saturday mona hi ka hreta a hne na tuition kalpo an lo om nual ni in ka kal ve ta chia ka mu voi khatna atangin mel tha ka ti in azuna ko ai ngal ani berang chu kumsom panga ka ni kumani a nula chher tham lani lo ma ila ani ka mu atang chia hian mei chia ka ni zia ka hre chiang ngang mai ST nen te atanga incom ni in kan school lu na po ai nang zela metric kan pass nuwa ani chu St Paul sa kala keiro chu kalve du lawin Saturday mona thona LZ Memorial School a kalut tadaya ST po hian a hrithiam lo thet nge ngeya chutiang bokin kapa le ka u po in a chan min zota hril thadu lawin an uniform an ala lom ka have chaka ka titlata ti vak ngai na an shibik lo ka soidik vela taka an uniform hi an alwa zirna la a thau bok nen min hnial du lo ni main ka shria ka pa ve hi ka tia Saturday mona wang liao liawin ka best friend bula po school ka kal lo phara pania ka star dan chu pui tak hi ani ringot anuwa ST po chu ka hril ve ta a min ngei viawa ma se min nui le vak zoka Sunday a kan in mo piangin Saturday mona chanchin chu ka hril ve zia thin min zote mo zot loi mo po ni se ka hril zia tho ni khat chu kar moi je thi aron khala chiat lo emo wangin mei chia hian kan star vek ni hialin ka hria hemini po hian veranda tangin kan thlir ver hloma ani po hian a mel tha ti hi a in shave ani nge yang ngeng deuh ngal hian driver seat atang chuan aron chuaka chuta aron hoi chuaka kan lo en deuh thap ti a mu wang chu ani nge yang an khile deuh saka chuta malama kal kwalin passenger seat chu a honga nula sambuang thang le ngauzet mai hi aron chuak ta ngala kabul chia ding miriami chuan abial nu ani khu anni na areito ati chuak ta sapa an vain me te lul em chilo dun boxi an ho sak dun mel boxi ma se athin lung chu engtin emoni tak hian aron om miriami soi chu Saturday mana tan chuan ka du pui thei tlat lo ani chu ka ngei ru deuh ngal tlat mai inti ziange ka thik em ni nilengin ka omanuam lova class la tura kan ruma aron lu ero chuan tlemin ka dik deuh to a fia zet le thiam zet hian min ron zirtir le charchara green board a po chuan a chok pa ngala ne so takani kabula thu Sandy chuan inte azung bun so atharin chiang mai nimin kha chuan abun alo ti ka hria zoi saphian aron tia ke en ve ngal vak boka akut dinglam zungte uwa chuan rangka chak nge ni ti hriat tak hi alo bun va a akut sei thlar ner chuan a in me tak zetin ka hria bianu pe kha ani nge yang aron ti le phei chuan karil ru ani deuh roi maya aruk tak chuan ka thin lung chu ana tak zet ani ka star mai ani to lovin ka hria ke hian ka ngai zong tak tak to ani nge yang
milengin abialnu kha office sa omve ani nge yang chu tlai bana chuan anin phur hole a meichia mai ni lovin mi palampo chuan an en du ngang mai mipa hoin an en zok tak chu abialnu chu anima a avun angawin ain ha tight ve bok sia a pian anal bok nen an mit atlo hlom ni in ka hria ril ru hlim lo zetin ka ho hnang hnanga in ka thlen po chuan lekha zir po ka peilo ka pa lo ho in e tur min ron hon sak ta hlo zoka chuti ni lo phei se chuan zan khwa po in ka mu ta off nge in ka ring inga nge mo imu ti off ve ngota sar ngai jong rual po ilani lo hi i zaklom ni ibale ve tin ke in hau ru mol mola ase karil ru ka thak dang lam thut thei bok si lo shom ka wati tak ni tin abialnu chu aron hruai ta zia maya mu shom ka wati thei tak ma se sardei mona chu ka ngei pha chuang lo ka ngei pha lo mai ni lovin abialnu pula achet vel dan chu ka hre chiang chak sowa a kher thiam don chiang ti hresia an pahnia ka mu du na piang la hian sardei mona chuan a chhuanan le alunan akar kong kha hon sakin khar sak le thlap thina gentleman dik tak che dan tur ni in ka hria a ka duna azwal pha so thin ni khat chu kan school ti fa in hun kan mang ve a mi cha in tu ver dar hlang kan not fa ya har se de ulaya mi pa in min pui boka corridor phia dar hlang kan no lai chuan sardei mona chu aron kal kwala kan na thok chu kan thok tha nge thalo aron thi hlai kwal ani nge yang sar fai to veo lo mo tin moi te section BME zaklo theibera ka ngai chuan lo zot fara zaklo theiber ni a ka ngai chan chu ani hi chuan kan zir tir tu biak hi a she ve shan lawa a be bor le ati ti pui hi ka mu fo thina chu wang chuan zaklo thei ka tia chang chuan ko veo thina ni fai to khat to veo mai tin sardei mona po chuan a chang ve maya moi te vek chuan noi chung hian sar fai to ti ve mai la an thong sa ve to lom chuan emo function pui tham deu om do nem ni ati le zata om do nem o ati wang lai chuan sendi chuan mi ron hok deu sala moi te za na tlak cham zia hi chu ati sapa chang lavin sendi chu kanui sak rongota hanbul nai deu taka sar chu adina wangin en po ke en ngam lo kathin ero aphurin chakhop mai ani sar kara ilo phur zia kha ibialnu ani tero chilo sia inin me kan ti thenia o moi dein ati le ta ka chuan chung rila kalo zaka sendin min ron sikvot zuinen kala phuzok zui kathin lunga nuam lo ti na le thik na kanei ngal boka a mai thina le thok thoi ru le nizo ma le in bang ma thei don ti na ni maya sardei monan ati ta ka chuan moi tei po chuan yes kan ban ma lo vai tin a thok tran le ta ngala sarpo chu kan bulatang chuan akal son ve ta ngal boka zaklo ve rem e sendi chuan ati le sar engtin ma ka chang lo ngai dan sang dai ka lo ne ya khatia nel ti sha taka a han be bor ngam bi kha au om ka ti tlat beka kanin an lo lu tu ka wang chuan moi te chu ko tru em so ka ni elzit murela chuan kumhni ka kala ka kal chung zong chuan thian tha ti a soi tur ka nei lo kan classmate chat chu kan in kom vek na in kom big chu kan om thawa ma se ke chuan kom ngei fal big ka nei ve tlat lo ka thuruk po chu tu ma ka hril ngam lo renga thian ten zakhau lova sardei mona chanchin an star thule chelawan ti thu an soi po chuan ke chuan ngoi ka rin an thil sir chu ka lo ngai thatop ani ber a chanchin an hriat thei em awang ero chuan an ti chu hriat mai ka hlau thei viau ani voi khat chu teachers day kan man donin kan section me chajinga ke sendi le miriam chu a boy pola kan tanga
kan senior kum ani to awangin zirtir tu te hriat kan hlo to a chuwanga min ruat chuak chu an ni hola zirtir tu then khat nen kan class mi pa then khat le section dang mi pa then khat po telin banner tarin pangpar kan buai puya thutna kan rem fel boka mi pain sound le stage an buai pui le boka Saturday mana chuan rindik in thian thum khan lo kalula thilmin lo ti pui lok te u aron ti a kapming ni lawa min kau le awang chuan kalo hri le lok lawa ma se pangpar ka khoi pui miria mi chuan sarin min kau aron hoi ringania ati ta ka chuan min kau na nei ti ka hri chuak le chia min lo en ring la taka moi te chu ni la chuan sar rindiki ka ni lo lalruat ki mi lom ka ni ka ti nge nge yang ma se chutia ti chu pangam teu lo mai man mo takin kan pangpar khoi lai chu da in Saturday mana lam chu kan pan phei ta zoka ani po chu a in herfuta pona chuakin kan zui chuak ve zela akara chuangin kan tlan chuaka kabula thu te pani chuan min sik na salu tuka ka duk na sang tin ka ring akar chung fai zia le rim tui zia la chu chi trop tak chu ani lo chiang lom ka du na zwal le sudin ka sha pangpar dora kalin pangpar moi kan ti chu min thlan tira angai na shilo takin kan thian thum chuan kan thlang ve maya arong alai nang lo vek zuya ma se eng ma soi lovin dor ngak tu hne na chuan kan thlan chuang chi chu tam tham tak lak chua tirin motor hnunga chuan kan da a pangpar kan thlan rong mil ribon ale ngal boka kan chuak le ta diala hola kan lu le chuan in pangpar thlan kha mun khata in polin in khoi don nia stage ma taka da tur aniang o atia ani ro chu ribon chukangin office lama akal ta daya anung lama tanga clear zuin miria mi chuan sar chat lo zia hi chu o ati zui wang wanga sendi po chuan anum nga tang po so a chhilau ti a hriat ngoi ngoi akal dan zong zong po so pa e lau ti ve a ka thian pahnih chu ke en tana an rilru tur chu a hriat thiam pui pha in ka hria an lo du hlum hliam hliam em alo ni Teachers Day a chuan Saturday mana chu aron chilo le pekhle maya mi chia zong zong chuan chilo kan ti vekin ka ring adik nge pu in ka ring bok chilo miao hekle ka soi vul chuk thiam lo a chilo hi ani top mai ke en le ngut ngut thina ma se ka in sha chwa chang chuan ka zak le dewa ka hoison le thin pangpar adong tambe khle a pen po adong nual mai keipo in ka pe ve a rose parsen kan zirtir tu te zong zong ka pe vek bok ama chau pek bi kha ka zaka midangin ka du ani ti an lo hriang ti ka lo wangin midang ka pek pha ani ver chu exam na a ti chat ka lo em wangin lekha ka zirna sa a ka fail chu ring chuang me lo na in ka pass chiat chuan Saturday mun mu ka za pha don sia a subject mathematics pei chu ka zirna sa viau reng ani ti po ka ti thar ta viau renga English subject ta nen letter ka mu a subject ta letter ka mu chu ka hlim zwal min shat pui ve ho lo ma se ka hlim ru veng veng ani ma se ka hlim ri vak lo school chwa sanin college zoom angai don ta sia Saturday mun ka mu thei to don lo ani ka pain mundanga college zom turin min du viau na in katniala mizorama ka zom chuan Saturday mun ka la mu zo zo thei dona chu tal po chu ka thla hlelani end of flashback ka vadu lo telul em zam lo ku tum telul nen ka ma zona tak mai chuan Saturday mun ngei mai chu a thu wang mai sia ka thin phu nen kamar phu rang bok nen zam chelek lek chu ani arukin ka tang tung maya lum ka ti uput bok do kan sei pui nga chonin mi pa panga an thutlara ke an ma tak chuan ka thungar maya ka veilam sir ber atangin zona min zo chawa an fel mel viang mai zona chi sang sang
ka zirna kai hnuilam min zawta thatakin ka chang ve thei zel mai ka application form le document submit chu anin hlan chhawng dandana sardei mana chuan en ve lovin zawna pawh min zawt ve lo mak ka ti ril ru deuh viau maya ma se aruk tak chuan kalawm deuh tho zawna min zaw hlo chuan ka zam belang ti ka hlau ani ma se atop pera zawna min zawt ta tho ka documents chu a en phota chuta ruat kimi class 12 a commerce izira college a art line sa in lit le tadeya inwange ti in chu zawna ber kher chu karin lo deuh ni wangin ka ngoi wangwang phota in kwal lo ma ila min en thapani ti ka hrechiang ngang mai commerce subject khat chu ka tuina ni lo ti ka hrechuaka ti a ka chan chuan tuilo si inga tinge ila lo ti le bata wangi thiam tak chan ina ka hrelo lek lek hialani ma se inti huai luin a challenging ka tia tuina nei me alavin kumni chung ka zira ma se college a ero ka tuina ber subject kalata ani ti in ring tok tak chuan ka chang ve ta a veilama thu patling deuh chuan ava thave tuina nei me alava kumni chungut mai I hanzir pe hrim po chu iti thahle mai makla chu ila musang viau zuya lo ti chera chutia min phokna thu ka han hria chu tlemin nuam ka ti da deuh ka thode huai nge ani itui lo ti I hre chuak hlo chu a tha ani chu sardei mona chuan ati tadaya chuta zawna tur cheka nei to love ati le a midang te po chuan zo tur min nei to lo ani che gang chu ka chuak ta thuaya pon ka thlen chuan ka om chu ka dom wangwanga min zawna kha ngei viau ma se ka chang thave tho chuan ka hria eng ti a interview board zinga thu ve nge ani le kalai chevek lo chau chu ani kha ma ni thiam chan na ni mo engemo mai be seina awanga do soi kan hre lo ani chuan chu nge chu min ei chetu ala ni nge yang